Aw Upa Dar Upa Doctor Darchawilo a rin thei lehkhabu hlanna hun hmang zo a kan lawm a. Kan program ang hian kan inko zel mai dawn nia. Lehkhabu kam keuhna hun hmang turin Pi Dorothy Zohmunsang hi kan sawm ang a, an in hun rawn hmang se lo sawm ang. BD ka lawm e. Inzawvain chibai u le. Zaninah Professor RL Thanmawia lehkhabu Kristian naupang thawnthu bu pakhatna atanga bu khatna atanga bu thumna naupang nun hruai thei tlang zarhna hunah lehkhabu chungchang kam keuna nei tura tui leh rumin an sawm ve hi ka lawmin phu lo ka inti hle mai a. Naupangte hi chhungkua a hnam rohlu, chhungkua leh hnam rohlu kan hmalam hun hriltu an nih avangin an rilru thianghlim laia kan ngaihsak a, kan duat a, kawng tha kan kawh hmuh a tul hle a. Tunlai khawvel media chak tawh tak kara chang chho an nih avangin an nun leh an rilru a tha zawk lo zawk a kaihruai thei laka kan venna tha ber pakhat chu lehkhabu tha chhiar tur kawh hmuh hi a ni a. Chutih laia hetiang lehkhabu tha tak tak pathum Professor RL Thanbawia'n a ziak leh zanin a tlang zarh theia a awm tur hi lawmawm ka ti tak zet a ni. A hmasa berah chuanin Kristian naupang thawnthu, naupang nun hruai thei hi bu khat atanga bu thumna thleng a awm a, a bu thum hian phek 150 vek a awm a, a bu thumah hian bu khatna chhungah hian thawnthu 14 a awm a, bu hnihnaah hian thawnthu 16 a awm a, a bu thumnaah hian thawnthu 15 a awm thung a. Bu tinah hian phek thumna leh phek lihna hi a ziaktu thuma hruaiin a luah vek a ni. Tin, lehkhabu hrang ni si, inkawp ni si a nih avangin a mal mal bik a sawi loin a bu thum hian lo sawi zui mai la a tha awm e. Kristian naupang thawnthu a ni a, a kawng atang hian hei mit a la nghal zel mai. Kei pawh zanin hi ka hmuh vawi khat na a ni a, ka la chhi a takin ka la chhiar bik lo a, a sawt copy chauh ka dawn avangin amah ni hi bu khat cheng zahnih a ni a, Tunlaia lehkhabu chhuakah chuan a to lo pawl tak mi nawlpui pawhin a kan lei ngam tur lawmman atan leh duhsak zawng te han pek atan pawh a remchang leh iai awm lo tak niin ka hria. Mi bu khatna leh bian a ziaktu thuziak lama a quality san zia a tarlangin ka hria a. Tin, a ziaktu hian naupang psychology a man viau tih hi a hria. Naupang te hi an mit a chakin an mit a an hmuh thei milem hetiang visual art hmang hian an rilru lak a awl em em a ni tih hriain a thawnthu ti ngaihnawm tur leh ninawm lo turin thawnthu in hian story picture hmuhnawm tak tak naupang mit la tak tak tur a keng tel a, he lehkhabu ti ngaihnawm tu leh ti hmuhnawm tu leh ti hlu tu niin ka hria a, hemi chungchangah hianin a nupui PK Lalhmangaih hian ngaihtuahna a sehpui hle tih a hriat a. A pasalte tuipui zawng hria a, tuipui peih leh nachang hria nupui a nei hi a van nei ka ti tak zet a. He lehkhabu tih puitlina kawngah pawh hianin a kil a lung tangkai tak a ni tih chu zep rual a ni loin ka hria. Hringnun hi zirlai a ni a, zir tawp leh thiam tawp awm lo a ni thung a. Heng lehkhabu pathum a bung tinah hianin a ngaihnawmna piah lamah hian Hringnuna zirlai pawimawh tak tak mai a moral message kan tih ang chi hi a keng tel zel a, hei hian naupang te tan he thawnthu hi hriat thiam a ti awlsam zualin ka ring a ni. Bu khatna a chhiah lo rinawm Joseph-a tih leh naupang rinawm Madini tih thawnthu atang te hian Pathian ṭihmi ni tur te a rawnbawl tur te in mi dawi zet te thatchhia te leh rinawm lo rinawm lo te chu Pathianin a duh ngai lo va, mi rinawmte erawh chu Pathianin a hre reng a, a rawn bawl turin a thlang thin a. Mahni zirlaia rinawmte, mahni hna leh tih tura tih tur rinawm taka tite, pawisa leh thil dang danga mi rinawmte hi he khawvela an hlut zia a tarlante hi tunlai kan khawvelah hian naupangte ah infuih thar a ngaiin inhriattir thar a ngai hle a, a hlu ka ti hle mai. A dak nalh thlarh mai a, a uluk hle tih a hriat a ni. Thumawl te te, awlsam leh ninawm si lo, in la lawn nalh tak takin a phuah khawm a, thuziak lama hnu hma nei ngah, essayist tha tak, ngaihnawm leh ninawm si lova thuziah thiam a nih zia heng thawnthu pathum te hian a tar langin ka hria. Tin, bung tinah hianin quotation leh Thufing tawi, proverb, emaw Bible chang a eng emaw ber awmze nei leh tha tak tak dah tel a ni a, hei hian a lehkhabu hlawtna a ti zual a. Heng ho hi Mizo tawnga dah phei chu ni phei se, Mizo tawnga dah thei ni phei se chuanin naupangte tan a hlu leh zualin ka ring a. Tin, mihringte hi fel famkim kan awm lo vangin tu pawh hian tihsual chang kan nei thin a. A chang chuan kan thil tihsual te hi mite hriat kan duh lovin han inthup hram hram te pawh kan tum thin. Misual leh rinawm lo chhangte phei chu an inthup thiamin mi tam tak te pawh an bum thin a. Amaherawhchu hringnunah hian sual hi chu Zep ruk theih a ni lo. Thup bu, thup bo tum thin mai ila, a lan chhuah hun a lo awm thin a ni tih hringnuna thu dik em em mai te hi heng thawnthu pathum ah te hian chiang tak maiin a rawn tar lang a. Heng te hi naupang te tan a hlu in eng nge ni an nun kaihruaitu atan a tangkai hle dawnin ka hria a. Tin, Lal Isua hi khawvelah a lo kal chhan Bible thu laimu leh inghahna tia kan sawi theih. Lal Isua min chhan nunna ropui zia leh lut zia hi tunlai tawng takin boring si loin ngaihnawm tak maiin naupang te a rawn hrilh a. Hei hian he lehkhabu ziaktu hi rawngbawltu Kohhran Upa ni satliah mai lo ni lovin mite thlarau nun vei em em tu, a bik takin naupangte hma khua ngaia an thlarau lam nun thleng pawha duhsaktu a nih zia leh piangthar tura a duh zia a tarlangin ka hria a, hei hi ropui ka ti hle bawk a ni. Hringnunah hianin mimal tin te hian harsatna hrang hrang kan tawk thin a, thenkhat harsatna tawh chu a langsar a, Thenkhat erawh chu mite hriatpui ve lem lovin a ruk a tawrh tlawk tlawk chang te a awm thin a, chutih hunah chuan kan khawvel te hi a lo mawi thei thin lo va, thil chhah ngupin min hual ni a hriat chang te pawh kan nei thin a ni. Hemi lehkhabu bu khatnaah hianin thil chhah ngup leh harsatna ten mi ni leh a sava chipi te anga a hual. A lehkhabu kam keuna hrim hrim kha chu lo duh tawk ila, he leh heng lehkhabu ka chhiar atanga keimah a ka personal impression chi tlem han tarlan ve ka duh a, zanin ah hian sawi teuh na hun a nih loh vangin ih ka ngaih pawimawh zual kan sawi anga, pakhatna chuanin a title hi a vuah fuh ka tia a thupui hi entinan in kang atangin ki ki chhan chhuah a ni han tih ten te hi chhiartute rilruah phurna leh naupang tan phei chuanin Engtikah nge in a kal a, tute nge thi, tute nge hliam tih tunlaiah phei chuan in kang teng te hi khawpuiah phei chuan hei kan buaina tam tak a ni tawh a. Khang khan in chhiar thuai thuai, a thupui atang ringawt pawh khan chhiar thuai thuai chakna kha a pe ngeiin ka ring a, a title kha fuh ka ti viau a ni. Tin, naupang thawnthu hi nei ve neuh neuh mai langin Mizo literature huangah hian Kan phaina lai tak niin kan hre ve a, hemi hi Mizo literature heng thawnthu pathum te hian Mizo literature a ti hausa dawn hle niin ka hria. Tin, tunlaia issue lian tak tuina humhalh chungchang tih te, ramsa leh sava duat chungchang leh a pawimawh zia, khawi ngam an pawimawh zia te hi naupang te hriattir an tul hle a, heng thawnthu ngaihnawm tak tak hmanga a rawn tarlang te hi a hlu ka ti a, naupang te an nih laia heng thil tha leh tha lo an morality lo build a tul zia hi he lehkhabu ziaktu hian a man chiang hlein ka hria. Hetah sap ram thleng khan a huam vek mai a, i a range zau hle a, naupang thawnthu bu a ni satliah lo va, tunlai huna thil pawimawh chi hrang hrang relevant issue hi chu a kim thawkhat, a fumkim thawkhat viauin ka hria, a kim vek hi chu ka ti thei lo a. Kan khawvel hmun hman mek a inzirtir kan ngaih pawimawh em em in kawng dik leh nungchang mawi, morality leh ethics chungchang te a keng tel a, tin Pathian thutak leh chhandamna thu a keng tel a, tin environmental awareness te a keng tel a, pianphunga rual ban lo disable te chungchang te hi sawi zui thui a chak awm khawp mai. Pawh hi kan fate hianin an hre tawh lo, zirtir thar an ngai ni. Heng te hi He heng thawnthu pathum te ah hian ngaihnawm tak siin a rawn tar lang a, an hmel hriat phah a dawn a, a hlu ka ti hle a ni. Tin, tuihawk teng te pawh hi, tuihawk khuah te pawh hi khawpui naupang tan chuan thil mak a lo ni tawh a, arpa insual en, arpa insual en tih bung te kha a awm a, heng te hi hmanlai Mizo naupang tana inter intihhlimna leh hmuhnawm entertainment a nih laiin tunlai naupangin a awm tih pawh an hre tawh lo. Chu chuvangin a zirtir leh a ngaihnawmna piah lamah naupangte tan awareness leh zirlai tha tak ni dawnin ka hria, a hlu ka ti hle a ni. Ka zo tep a, lo ning lo hram ula khawngaihin i thla ai ko tihah hianin tukkalh khua he lehkhabu ziak tu lo chawt chhuahna lam khua te a lo lang a, khawthlang lam khu chuan an la ngal len deuh a ni tih chu ziak thu a cheng lo e. Heng he thawnthuah hian ramhuai thil tih theihna in Pathian a ngam loh zia te chiang takin a lo lang a ni. Tin. In rawn tlang lo tih bung kha a awm a, Ruihna ah khan khang te kha ho deuh a ngaih si mahse han ngaihtuah chian chuan thil pawimawh em em si kha a lo ni a. Mizo te hu hi a huhova thil ti thin, in rawn tlang thin hnam, communitarian society kan tih thin kha kan ni a, amaherawhchu hun a lo kal zel a, tunah chuan chhungkua pawh chaw ei ho ngai lo, mu rual ngai lo, Inhmu ngai mang lo kha kan tam ta a, mahni ta bil, ngaihdan bil, mahni hmakhua kan ngai, individualism khanin kan society a hmuh a lo khuar ta hle a. Chuvang chuan heng te hi inrawn tlan te hi a pawimawh zia hi kan society ah leh chhungkua ah inzirtir thar a lo ngai ta hle mai. He thawnthu hmang hian naupang te pawhin inrawn tlan pawimawh zia te, chhungkua a member dang te ngaihchan a pawimawh zia te an hre thei dawn niin Ka hria a, a lawm ka ti hle a ni. Tawpna ber tak takah chuan heng lehkhabu pathum Kristian Kristian naupang thawnthu bu pathum te hi A tangkai dawn hle in ka hria, Mizo naupang zawng zawng in chhiar vek sela, tunlai khawvel hmasawn neihna ken tel nunphung dik lo leh pawisak neih lohna midang aia mahni ngaih pawimawhna khawvelah hian naupang te hi thu leh hla tha hmanga kaihruaitu leh khal ngiltu naupang te hian an mamawh em em a, Mizo literature khawvelah pawh hmasawnna he lamah hian tan lak Kan ngaih mek laia ML a kan hotupa leh Mizo literature, Mizo thu leh hla a kan milianin hetiang lehkhabu hlu leh tangkai rawn chhawp chhuak hi a lawmawm tak zet a. Chhungkua, Kohhran leh ram min la hruaitu tur naupang duhawm tak tak te hian ngaihnawm ti takin chhiar vek se la, tin an nu leh pa te leh an u te pawh hian chhiar pui ila, naupang tan mai khan kei chu uiawm ka tia, puitling te pawh hian chhiar vek thei ila. A chhunga thu inphung thu ropui tak tak te hi an nunah seng lut sela kan khawtlang hi a va nuam dawn em? A chawi thu tute an dawn em? Bible chawi lohna a sela mai ang chu. Sain hei chanvo ropui tak leh duhsakna ropui tak a dawng a, a pu Mawite chungah rawn tih a sawi a. Changin ani chu a sar a, changin ka pu Mawite a, ani pawhin fa ang tak tak, nau ang tak takin min enin ka hria. Ram nun bial ka ti laiin KGP a min lo hruai reng tawh tu a ni tih te pawh kha min hriat loh ka duh lo va. Tin, vawiinah hian hei ka lehkhabu pawh hi one, two, three hi nal dan in dawtin min release tir dawn ni awm tak a nia. Bu hmasa ber kha nalh ber i ka release dawn ang riau mai a. Thil te ruahman thiam a, thil Hmangchang te hria ni tih kha nichin a sawi kha i kan bel ve lawk duh a, ni an tlang zar tir hi ka lawm tak zet a ni. Aw, a a dawta an rawn release tur hi chu i ka hnung kha a ni tawh dawn a, an rawn sawi ngaih nawm sawi tha ni pawn bu khat bu hnihna leh bu thumna a ni tawh dawn a, ka dinhmun kha a hrim hrim a ni. Min duhsakna ka lawm tak zet e. He lehkhabu Kristian naupang thawnthu bu khatna hi. Professor Arya Pawngmawia pawh sawi Kristian naupang thawnthu bu khatna Kristian naupang chauh ni lovin nu leh pa te tan pawh kan fate uih theih nan leh kan literature tih changtlunna atana Pathian malsawmna duh tih a tul lawm takin ka tlang zar e. Zanina puangtu leh bul thu te leh he lehkhabu ziaktu Professor RL Thanmawia leh zanina helaia lehkhabu tlangzarh inkhawma lo kal zawng zawng te a hmasain chibai ka bu ka che u. Zaninah he lehkhabu hlu tak leh ropui tak mai tlangzarh inkhawmah hian tel ve tura sawmna dawng ni ta ila ka lawm hle in ka ring a. Ka program leh thil dang thulin ka kal ngei ka ring a ni. Chu chu ka chanvo ni lova chumi aia sang zawk a lehkhabu meuh tlangzarh ve tura min han sawm hi ka phu lo hle mai a. Kristian naupang thawnthu Professor RL Thangmawia ziah Buddhina hi Kristian naupang zawng zawng te leh Mizo thalai nu leh pa pitar putar thlenga an lo chhiar atan lawm takin ka tlang zai. A Ale a hmasa in Miss VT chungah ka lawm a, tin helai hmuna lo kal zawng zawng ropui tak tak te hma ih Pu Mawitea an ti deuh kher thin bawk a, Sir Mawitea tih mai ai chuan Pu Mawitea han tih hi a zahawm leh zualin ka hria a, a chungah ka lawm a, hetiang hun pawimawh ah te min hre ve reng thin a, Sir DM a sawi ang khan ih kan din ve phak loh na tura kan ngaih ah te hian a zarah kan ding thin a, mi hma ah te dinna hun tha te min siam sak thin a. A chungah lawmthu a bik takin kan sawi nawn leh a ni. Tuna ka rawn chhiar tur hi chatuan thil mawi tih a ni a, chhiar chho nghal mawp mawp mai ila. Tlanga siah thing a kur, a iang sak hmel a zur, lenglai valtha a khur, zaikung aw mawi a khur. Zaikung aw mawi a khur. Khurpui tui thiang a kam, chun bai tui iang a kam. Zua thawhrimna a pam, run in chhungah kan phang. Par mawi vul lai a vuai, sakhmel sensiar a vuai. Hringmi mawina a chuai, beiseina nen a chuai, beiseina nen a chuai. Hnah nem duhawm a uai. Ka sawi tur thenkhat in chu naupang literature pawimawhna tih te an lo sawi tawh a, chuvang chuan ka sawi tum rilru lian deuh chu kan sawi lo a, kan sawi lan duh erawh chu a rei ve leh deuh tawh a, high school kan kal lai Synod Boys Hostel ah hian kan awm a, chumi rum chuan Mission Veng thlang Christian Thalai pawlin Literature Night hun hmang turin an ti inkhawmna hian an puang a, kan inkhawm kim deuh thap thin a, chutah chuan Doctor Rarel Thanmawia leh Bilal Thangliana te hun an A hran pahin kei chuan ka cham tawh lo ang a, an cham sa ho khan ka ring ang a, he lehkhabu Christian naupang thawnthu Buthumna hi lawm takin ka tlang zar e. Kei ai la lin in ko va kan ding meng a tin tum miah lo ka nia chumi vang chuan kan tlan mah mah ka sawi tawh a enge ka siam aw ka te kha tui ang tih ka hlau avangin ka sawi chiam bawk a. A tul lo maw ka ti a, Mara chu kan nu hianin a hre chik lo vang chunga thenkhat hi. Chuvang chuan heti hianin min ka sawi vek lo anga in hmai chungah ka lawm em em a ni. LB a ti a ni. LB hi a pathumna a kawm hi LB A kawm pathumna turin a duhtu Sanglawi zanin ah a rawn a rawn siam teh ka ti a. Hna a tul khawp tih kha chu a sei duh miah lo va, mahse nakin an ka hman mai ang chu maw tia. Mahse chumi zan lai vel ang ni awm in an thawn tak a ni pathumna kawm hi. An ka lehkhabu rawng kawm reng reng hi LP a kawm hi min lo siam hman em ka ti lo reng reng a, zanin ah a kawm min lo tih zai rawh aw heng an ti tlat mai thin a, chuvang chuan in LP bik kha ka kan nu in a sawi dawn a hriat dawn lo vang kan lam a ni. E ka rilruah hianin naupang hi a riahna chu reng tawh mai a, chu naupang I lam zirtirtu kan nih lai atangin amaherawhchu i sang sangkhat zakua sawmsarih pakua International Year of Child kha sangkhat zakua 75 kha Mizoram ah mumal in kan hmang lo a ni. Mahse ka hre ve tlat mai a, Supply Department ah LDC ka thawk a, college ka kal chungin Chumi tum chuan ka ziak ka ziak ta a, a then chu uai vel te khan an chhuah, uai chanchin bu te khan khatih lai thlang an khual chung sel pawh pawh sum riat riat khan ka rilru hian a awm reng a. Amaherawhchu Sunday School lamin Junior zirlai bu khatna leh bu nihna leh bu thumna zir turin min ti a, chhung chun lova a lesson plan siam turin min ti a, a hemi beginner. Khami kan tih lai khan naupang hi kan ka kawm a ni keimah bik kha chuan junior zilai ziak tura min tih tawh avang khan junior zilai an an cognitive level kha hriat tih ka tum nasa em em mai a, kha khan nasa takin min pui a ni. Junior department zirlai tur ka zia vang khan an hriat tawk dan tur kha a ka zir nasa em em mai. Junior department leader nih kha ka chak em em mai, upa ka ni tawh bawk sia, a rem tawh si lo a. Mahse khang ho zingah khan ka ti ti a, thil kha ka zawh thin a. Ka hriatna chu nasa tak chuan educationist ka ni lo hei dawr te ang hian mahni chu naupang ho cognitive level a kha chu nasa tak khan min chen tir ta a, chu chuan hemi naupang thawktu ziaktu hian nasa takin min pui tih te kha kan sawi duh a, zanin a lo kal hi kan thahnem hle. Ka ngaihtuahna chuan hetah hian leng lovin tih lo thu hmur ta ila, tuipui vak lem lo kha a tam zawk ni ta se la. Chu ai chuan Vanena mi hi i khat tlat a thu ang ka ngaihtuah. In represent hi lian ka ti khawp mai Zanina lo kal che chu a Zanina ka sawi duh tawk ni teh se a ka sawi pui palh ang e. Hei Taite hi Ka dah VIP khawp mai a, mahse Taitea aia dah pawimawh chak kha ka nei ta naupang deuh ho kha, ani chu senior deuh tawh em em nia. Chuvang chuan i minaran i a lo kal hi ka beisei miah lo va, zaninah hian mimalin tumah hi ka sawm lo bawk a. Hruai erawh hi chu lo kal ve ta che ka ti khawp ka hre lo va, tih lo hi chu mimal pawi tumah ka sawm lo a mahse ti hian in rawn ngai pawimawh hi a ropui ka ti a, chung zingah chuan Taite hi ka beisei phak lo, lo kal a nia, heng tho chu dik tak chuan ka beisei a nia, lo kal lo che chuan ka hau dawn a, Taite te hi chu ka beisei phak lo, Sangzuala nen hian a ni leh zual a, ka lawm tak zet a. Dorothy King kher khi chu a rawn ken a nia vangin lo thu a sawi ta lo mai. I thut hmain thla chu la lawk la thu mai su aw. Phone pawn ka la la dawn. A tha lo e ka tia. Thiam leh thiam lo in kan sawi ang e. Thawnthu leh social media lo ni internet khawvel hi. Internet khawvelah hian a lut hmasa pawl tak a nih ka inring a, MIRC vel kha mi vel atang khan tun thleng hianin zantin hianin internet nen hianin ka la thu dun reng ta tun thleng hian tun hnaiah lehkhabu hlutna te hi a chuai chuti kha ti kan tia YouTube ah thawmhnaw chhiar nasa em em a. Lehkhabu hi a tlak hliam mai hi kan hlau viau a, amaherawhchu kei hi hian chuan lehkhabu hi a tlak hliam theih hi ka ring ve lem lo ni. Hemi internet khawvelah hian a tlan nasa pawl ka nih ve loh bakah leh lehkhabu chhiar nasa pawl nia ka lo inhriat ve vang hianin tunah hianin YouTube ah pawisa an hmu a, ih inhlawh nan te an hmang a, thawnthu an chhiar nasa em em a, ih hemi ah hian thil hmuh chhuah pakhat ene hetah hianin writer te hi kan hniam thei lo reng reng a, thawnthu ziak mi ngat phei chu Mamawhna hi a sang deuh deuh ta. Khawvela Hollywood film te khu ken nasa a, an film hmasawn zia te, an dialogue siam danglam nasa zia te pawh ka zu hriatpui ve ta. Hengah hian thawnthu ziak mi leh thu ziak mi hrim hrim hi internet khawvelah hianin an hlu deuh deuh a ni. Computer awm hianin paper mi te pawh hi paper siam te pawh hi a pum a let in a pum an ti ta. Computer hian paper hlutna te hi ti hniam vek tur a ngaih lai hian a let hian a ti pum zawk daih a ni. Chumi kan sawi tum tak chu. Thawnthuah hian kan lo tui hal khawp mai tih hi hmuh belh hian ka inhria a. Le hotupa khanin a ti miau sia kan sawi chu ngai ta ni. Zanina rawn kal zawng zawng te chanvo te ti hlawhtling theiin helai hmun in rawn kal a, tin chanvo nei lem lo te pawh inchungah kan lawm dei dei a, hei tunlaiah mi zawng zawng kan buai tawh a, hna tul tam tak te tlansanin helai program te in rawn hmang thei hi kan lawm a, in hmel a lawm thu kan sawi tak meuh meuh ni sawi ni e, kan lawm e. Zanah hian a set a lei duh tan zaruk mani sanga kan tia a set a lei duh nei lo tan pawh 25 percent discount in.